vo in chu hi kakatang vi katuma kong ni hianin kung khata hian lak tur amang emaw hel hi a mawi lut tuka hian no box siamawa ase han mi ti dan ka hmu han ti ve nge kha ka duh sia a vi hun te lo ni nen gas ania tuna han gas na som hi le kali nia he kan ti vel don ni hi kan ha tho pui tur ten ron thenga hei pangpar te hi kan han katanga vi ni tur te kan siamanga kan han ti chana nge ti hianin hei zong hi kan kat chhuaka chuan tahanin ati dan tur chu a hna hnuai hi kan katanga chunga han ti hian karon dang hal mai a hnuai lampanga hian a zung ron chhuak anga a chunga mi ni hi kan phum tel lawang tinge kan soyang an hnuai bera mi a chang hi zung ron chhuakna tur anita a chung a hnuai hi tian chiang zokin hi a ron chhuakna tur ania a zung ron chhuakna tur sui thiam tuk lawa bikin emaw hi kan kat lenga pentas ania kani nin pek achi hi hei te hi amak ro lutuk dania chi yang deuh hian amaw a then di chu kan kui ve boka vo ina ka kat lenga chuan kan vit le theuh mai dawn ni chhuak nem mutang he pawh hi ka voi khat ti ve na tur ania maw kina result ka ron ti langang ka vit nung nge nung lo ti te maw hi kan han vit mol ti hianin reniam ka maw nge mani andon ni kina ka ron da lang zelanga tun hi gas thania gas a khan a vi thein ti wang khan ka nei ang chun ka kan han ti ve nia nung se ka ti khop me para moi se abuk se hi po hi a thianu kan kom chaka mi min pe ka nia alom thin khop me an chunga pol rom tho kan se nga lange thanem ngai dewin he luk dewin kan han ti ve a video hi lak ve ngi ka du sia thina na tho pui te pon ron dang choi ni ka chuanin hei hi capsicum hi kala nei ve ngai lawa mahni khan kan koi hei ron chiak ve ui ka lom lut tuka kan duat deuh bi kan han ti ve lamaw ara hi ka hmu chak lut tuka kumdanga pawh ka ti thina ma se ka ti chiak ngai lo lom ang tak ani he kan karon ti lang zelang ti khanin video chu ka du to ka nga thil kan ti zo lama he wan lama kan kal don ni an moi nia heng te hi hei dil lampanga kan hwan lama kan han kal he tui po lo tam khop me tui lo liam salut tuka furlai chuanin a tur te be po hian tui kan nga nom po nuam he kan dir po lo khat ve ka hnar lampang khi an chini la hnar lampang mi khi tuna chon kan mang zo ka mo tikhanin ka du to ringa ka channel te milo thir thina ka lom ni tuk subscriber te pon lo pung ve zela min lo clear ve thina long tho ko ron sei pai